Pathian khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna kan chang a, Sanghnih 26 ni sawm tawngtaina hun tha Lalpan hetianga min pe leh hi a van ropui tak em. Ka sawi nawn fo thin kha kan sawi nawn leng a, thlan te damdawiin te jail te kan chheh velah awm thup mah sela kan tan thil tih theihna pakhat mah an neih lo vangin kan Pathian ropui ber van te lei te tui finriat te tui hna te siamtu fakin awm rawh se. Inawmna hmun theuhah tun tumah hian mimal tiin chhungkua kohhranin he ni sawm tawngtaina a bik takin kan thupui chu tun tumah chhuah zalen tih a ni dawn a ni. Hei hi kan zir ho thin anga tawngtaina kan nei anga kohhranah pawh ni se tichuan Lalpa Thlarau Thianghlim chang turin i inbuatsaih ang u. Thuhma han neih ve ka duh a, hei hetianga ni sawm tawngtaina hun a lo thlen apiang hian rilruah enge lo lang thin tih chuan tirhkoh te a bik takin Lal Isua Krista zirtir 12 te leh Tin, a an tawngtaina hmun kan ti mai ang chu, pindan chungnung rilruah a rawn lang thin a ni. Aw le, kan Bible chuan ti hian min lo hrilh a, hmangaih Johana khan bung 14 chang 16, 17 ah, Pa ka dil anga ani chuan thlamuantu dang a peng che u. Chatuana inhnena awm turin chu chu thlarau dik tak a ni. Khawvelin chu mi chu an nei thei lo. Amah an hmuh lova an hriat hek loh avangin nangnin ani chu in hria e. Inhnena a awm reng si a, nangmahni ah chuan a awm dawn a ni tiin min lo hrilh a ni. Pathianin thutak kan chhiar kan za tan tharin malsawm nawn rawh se. A hnu he thu a sawi a hnu deuh lawkah khan chatuan hmun min buatsaih saktu Lal Isua Krista chuanin min buatsaih thakna hmun chu he khawvel min buatsaih sakna hmun kal turin tah chuanin a han chho dawn ta. Tah chuan a chhoh hma lawk khan a zirtirte hnenah ti hian thu a chah a, Pa thutiam chu nghak rih turin thu a chah a ni. He Thlarau Thianghlim baptisma, Thlarau Thianghlim baptisma Pa thutiam kha nghak turin a zirtirte hnenah lo te. Chutah chuan pakhatna han en lawk ila tah hian thinlung thar min pek kha a tiam a ni. Chu chu Ezekiel-a bung 36 chang 26 ah khan a lo sawi a, Thinlung thar ka pe ang che u, in chhungah thlarau thar ka dah ang a ti a. Thinlung thar mak deuh mai chu maw, hei hi chiang em em mai chu hmanah rilru ruih theih theih lehna khawih avang te maw, a nih loh pawn dam lohna natna avangin a khawih te maw, a nih loh pawhin sualna piantharna neih hmaa rilru bul bal nei lo hetah tak hian thinlung sual Rilru sual pu mi mihring chu kan ni a, sual fan chhuah kan ni a, tlat mai a keimahni hi. Chu chu Lal Isua Krista thlarau he paina thu tiam he thlarau kan han neih chiah hian Lalpain kan thluak te hi min siam danglam vek thei a, thluak thar min pe thei ni chu Pathian hming fakin awm rawh se. A pahnihna tah hianin Thlarau Thianghlim chauhin kan fa te pawh a siam thar thei a, a pian thar tir thei a ni tih hi fiah lutukin tun tumah hian kan zir tur a ni. Hei hi a pawimawh em em mai a. Isaiah bung 44 chang sawm chang thumah khan in thlah te chungah ka thlarau ka lei anga in fa te chungah ka malsawmna ka lei bawk ang a lo ti a ni chu. Kan fa te tuna kan fa te kan neih mek te tan pawh hian a van pawimawh tak em a pathumna chuan ti hian lo sawi la thlarau thianghlim chauh chuan Pathian van chhungkua nena inzawmna min neih leh tir min neih tir thei a nih chu. Chu chu engtin nge Romi te hnena mi thianghlim pawl lehkha thawnah khan bungriat chang 16 ah ti hian a lo ziak a. Thlarau ngei chuan keimahni thlarau nen Pathian fate kan ni tih min hriat tir thin a lo ti. Chu thlarau ngei chuan chu Pathian fate Pathian fate ah tiin a palina hian han en leh ta ila thil duhawm ber mai chu Pathianin a thlarau thianghlim min pek hi a chak em em mai ni. Hei kan chhiar nawn leh teng aw, Luka bung 11 a mi hi chang 13 ah doctor hian ti hian a lo ziak a. Chuti chuan nangnin misual mah in in fa te thil tha pekna chang in hriat chuan in pa vana mi chuan a dil tu te chu thlarau thianghlim a va pe dawn em a lo ti a nih che. Dil turin tun tum hian kan inbuatsaih dawn lo mi. Ti hian Zawlnei ropui chuan a lo ziak a, Mitinin Mitinte hian an duh phawt chuan thlarauin an khat thei vek a, khawi hmunah pawh Thlarau Thianghlim hi mamawh lova inhriatna a awm phawt chuan Thlarau lam rona te, Thlarau lam thiamna te, Thlarau lama tlak hniamna te leh thihna te hmuhin a awm thin a lo ti a ni. Heti hian zawhna ropui lutuk mai a rawn siam bawk a, kan chhiar chhunzawm teng aw. He thil tih theihna kan hmuhna tur kawng a nih avangin Aw, hei hi thil tih theihna kan hmuhna tur kawng a nih avangin thlarau thil pek atan hian engvangin nge kan rilṭam a kan tui hal lo ang? Engvangin nge kan sawi fo lo ang? Kan dil fo lo ang? Kan thusawiah te kan telh fo lo ang? tiin Tirhkohte thil tih phek 43, 44 ah khan a lo ziak a ni. Chuvangin hei hi tun tumah hian dil turin Lalpan min dun hi unau duh tak. Mak thil mak deuh mai Jonathan-a leh a thianpa ti tawp mai ang, an inkawm nel chiang hle ni. Jonathan-a hi a ring tawk hlein ka hria a, ralthuam kengtu chungchang hi. Samuel-a pakhatna bung 14 kan chhiar chuan kan hmu thei a. Philistian ho khan maw Israel ho kha engtik lai pawh an hneh reng khan tum a, engtik lai pawn an bei reng, an kut hnuaia dah reng, chal delh reng khan tum mai a nih che. Chutah chiah chuan Jonathan-a khan a pa lal meuh pawh kha mak deuh mai chu pomegranate buk hnuaiah khan a chawl mai mai a ni. A chawlh mai mai laiin lal Saul-a meuh pawh Pathian hriak thih pawh chawlh mai mai lai khan Jonathan-a chuan Lalpa thil tih mak lutuk kha hmuh a duh tlat avangin tichuan a hriamhrei kengtu, a ngunhnam kengtu hnenah khan a ralthuam kengtu i ti mai teh ang. Khami hnenah khan i kal mai teh ang a ti. Tichuan ani pawh chuanin kal mai ang an ti a, an pahnih chuan an kal ta. Tichuan an zu kal a, tah chuanin hmelma te hmachhawn turin harsa takin hmelma te awmna hmun atang khan harsa takin an lawn chho a. Tichuanin zam hek loin hmelma tam tak chu an zu bei a, hetah hianin Pathian a lo che che a nih chu. Mi pahnih chauh an ni, thil mak em em chu. Mi pahnih chauh khan Philistines misual Pathian mi, Pathian hnam than, Pathian mite, Pathian chawlhni dik tak serh, Pathian Pathian mitthlan i ti tawp mai tiang. Khang ho kha tihbuai reng tum kha Jonathan-a hian a ning em em a, Pathian chauh rinchhan in a kal ta ta chuan maw riahbuk a mite a ti. Pahnih thum lek an ni lo. Phul a mite, mipui zawng zawng te chu a ti khur tawp mai ni khang vel a chheh vel a awm zawng zawng kha. Tichuan Jonathan-a hian chhia a thianpa tah hian a ralthuam kengtu chuan in hneh nan chang ta. Chutah chiah chuan Jonathan-a te thian dun huaisenna vang khan an tum ruhna vang khan Pathianin lir a rawn ti nghing ta a ni chiah. Lir a rawn ti nghing ta, mak tak maiin hnehna chu an chang ta. A van pawimawh tak em. Kum 2000 vel kal ta khan ringtu mi 20 vel lek an awm. Hetih hun lai hian maw mak deuh Jerusalem kawtthler taw tak chungah chuan pindan chung nung a awm a, chutah chuan an inkhawm ta a nih kha. Ta chiah mai chuan maw an rilruah khanin Thlarau Thianghlim pek chauh Lal Isua Kristaina an ni an Lal Isua Kristaina lo sawi tawh a lo tiam tawh Thlarau Thianghlim chu dil rawh u aw a tih nghak rawh u nghak fan fan rawh tih nachina kan sawi ang chiah khan an nghak fan fan a tih tak zetin an han dil chu maw Lalpan phal lutukin a lo pe ta a nih chu Hallelujah hei hi ni tun tumah hian chang ve ngei turin Lalpan min duh ni chu chu tirhkoh te thil tih bung khat bung hnih te khan kan hmu thei Unau, nang leh kei tun tumah hian i chhungte i unau te khan lo ti duh lo mah sela nangmah chauh i kohhran te khan an lo hmang lo ni pawn nangmah chauh a mi dang thenawm khawveng te pawn an hmang lo ni pawn nangmah chauh pawh khan ni se a thenawm a hmun danga kohhran dang pawn an ti lo a ni maithei mahse in kohhran in ti nih chuan in chhungkuan in ti nih chuan maw Lalpan thil mak in chungah in chungah kan chungah hian a rawn thlen anga lir a rawn ti nghing dawn hallelujah chu lir ti nghing theitu Jonathan-a leh a a ralthuam kengtu hnena lir ti nghingtu Pathian kha la ngai reng amen Chu chu ni pawimawh em em mai chu tun tumah hian chutiang chuan kan hun kan hmang dawn lo mi. Kan thupui ah kan lut nghal mai teh ang. Kan chhandamtu nung a nih angin Isua hriattirna nei rawh a ti a nih chu. Tirhkohte thil tih bung khat chang khat atang chang thum kan chhiar ange. Theophil Hmana lehkha ah khan Isua thil tih leh a zirtir tantir zawng zawng thu kha ka ziak a ni. Thlarau Thianghlim tanpuina a tanpuia a tirhkoh thlan te hnenah. Thu a tiam zawh a, vana a hruai chho va, a awm tak ni thleng thu kha. Chu tirhkohte hnenah chuan hrehawm chu a tuar hnuin hriatna tam takin nungin a inentir a, ni 40 zet an hnenah a inlar a. Pathian ram thu a sawi thin. Hetah hian Lalpan engtin nge a sawi tih chuan he Pathian ina a fate hnena a inlar leh a zirtirte hnena a inlar leh chiah khan an hnenah chuanin Pathian ram thu a sawi a ti a nih chu. Thil dang sawi a nei miah lo. A thil ngaih pawimawh em em mai chu Pathian ram a ni. Kan chhungkua hian eng nge kan ngaih pawimawh ber tih hi tun tumah hianin kan ngaihtuah ngai a ni. Tum khat chu lawngchawlh, New York lawngchawlhna hmunah China rama kal tur missionary kal missionary mamawh thil te pe tur leh missionary kal tur te kha thlahin lawng lian pui mai kha a kal chhuak ta. Pa pahnih hian an ba bai a, an vei liam ta a nih chu. Chu an vei liamna chuan a bula mi chuan, Thianpa, i va hlim ve a, a ti a. E, ka hlim loh ten le. China rama missionary damdawi inah an mamawh tur lei nan saw lawngpuiah chuan dollar 10,000 ka thawh ve sin, ka lawm em em mai ni, a ti a. Tichuan, E, i va ti lawmawm ve, i ti ropui hle mai i thil pek chu, a ropui tak zet zet a ni. Kei chu sum pawh ka nei ve lo maw? Mahse, thianpa, i thil tih ai kei chu a nep deuh mai thei. Fanu pakhat, fanu mal Pakhat chauh ka nei a, fapa pawh ka nei lo. Mahse, ka fanu medical missionary turin China ramah Solongah chuan a chuang a, ka fanu ka vei liam ve sin a ti a nih chu. He pa hian enge a thil tum ber? An chhungkua ina, an chhungkua ina lo thleng se tih a duh ber mai chu thil dang zawng zawng ai an chhungkua in Lalpa rawng bawl sela. An chhungkua khan Lalpa rawng bawl sela, tichuan a tawpah Lal Isua Krista lo kal hun an chhungkua kha vanah kal vek turin a indu nih chu. Chutiang chuan nang leh kei pawh hi kan awm ve thei a ni aw, kan chhungkua hi, in chhungkua kha a van pawimawh tak em. Psalm number 119 chang 105 khan Tah hianin Lalpan engtin nge tih a thuziak he a thu hi a ngai pawimawh em em mai a, hei hi chatuan daih, chatuana nunna, chatuan daih a nih vangin he thu a awm apiang te kha chatuanin kan nung dawn a ni tih fiah em emin min lo hrilh a ni. Tah hianin bengvar nana zawlnei ropuina ziak hi kan chhiar teh ang. Zirtirte chuan an an hmaa an hnathawh tur te an hriatthiam nan leh tun thleng pawha an la hriatthiam an la hriatthiam zan theih loh thil te chu hrilhfiah leh buatsaihin Krista chu he leiah ni 40 zet a la awm a. A lo kal tur te, Juda ten an lo hnar dan tur te, a thih dan tur hrilh lawk na in a lo sawi zawng zawng te chu hrilhin heng hrilh lawkna zawng zawng te hi kim takin a lo thleng famkim a ni tih te a lantir vek a, an rawngbâwl zelna turah te thil tih theihna in a awmpui zel dawn a ni tih lanchhuah tir nan heng hrilh lawkna te hi an lo thleng famkim a ni tih a hrilh bawk a. Chu mai a la ni lo, Lal Isua Krista hian enge a zirtirte hnenah khan hrilh belh leh neih kan chhiar chhunzawm teng aw. Tichuan Pathian lehkha thu hriat nan an thinlung a ti fing ta a, an hnenah hetiang in ziak a ni, Krista chuan hrehawm a tuar ang a, ni thum niin mithi zing ata a tho leh ang a, ama hmingin Simna thu leh sual ngaihna thiamna thu chu Jerusalem khua a ṭanin hnam tin hnenah an hrilh ang tiin hei hi a lo hrilh ta a ni chu. Chung thil zawng zawng chu a hretute in ni e tih khan a zirtir sawm a zirtirte hnenah khan an hrilh chiah mai khan an fing ta uar uar mai nih chu. Tun tum ni sawm tawngtaina atang pawh hian maw a hma zawng zawng a ni sawm tawngtaina kan lo hmang fo tawh thin mahse tun tumah chuan maw a fiah fiah turin a taka nunpui a lo ni maw ti turin Lalpan min sawm a ni. Tirhkohte thil tih hi kan chhiar chhunzawm teng phek 23. Kristan a zirtirte a awmpui hun chhung hian thil thar tam tak an zir a, an hotu duh tak maiin thil lo thleng chanchin Pathian thu atanga a han hrilhfiah chuan an amah an rinna chu a lo nghet ta em em mai a, a ti. Chu chu eng nge? Timothea nena mithianghlim pawl an lehkha thawnna khan. Pahnihna khan bung khat chang 12 engtin nge a sawi kha? Ka rinna chu ka hria tih ah khan an lut ta a nih chu. Hallelujah! Ka rinna chu ka hria tih theihna dinhmun ah chuan an lo awm ta. A van ropui em ka chhiar chhunzawm dawn. An hnathawh tur leh thawh dan tur te chu an lo hrethiam tan ta a, an hnena an hnena kawl tira awm thutak thu te chu khawvela puang tur an nih zia te pawh an lo hmu thei ta a. Krista nuna thil lo thleng te, a thil tih te, thawh lehna te, heng thil hrilh lawkna ten an lo sawi dan te, chhandam nan chhandam nan chhandamna ruahman thuruk te, sual ngaihdamna Krista thil tih theihna te chu hriatpuitu te an lo nih tak avang chuan khawvel mite hnenah pawh an puang chhuak ve tur a lo ni ta a, chhandamtu thiltih theihna leh simna a zara chhandamna leh thlamuanna chanchin tha thu chu puang tur an lo ni ta bawk tiin fiah lutukin tah hian a lo ziak a ni. He a van pawimawh tak em ti ro maw? Mahni nun in en letin ka puang em? Chanchin tha ka puang em? Aw, Thlarau Thianghlima khata chanchin tha puan ka van duh em kan ti thin em? Hei hi a van pawimawh tak em? I hun i hmang ang u, Lalpa tan tun tumah hian. Lalpa, he ni sawm tawngtai chung hian min khawih harh vel a, a bul tanna ni avangin Lalpa engmah ka hre lo, tawngtai pawh ka tawngtai thiam lo. Mahse ka chhiat ka thiam tawk te chu Bible hi kan chhiar ve nge, hemi chang te hi ka chhiar duh e tiin Lalpa hnenah a tharin kan inhlan dawn lo mi. Chutianga inhlan tur chuan Lalpa'n min sawm a ni. Chhungte emaw, thiante emaw, Midangte nen pawh kan sawm thei a, kan hmangaih em em te pawh kan sawm thei bawk a ni. Hei hi a van pawimawh tak em. Thlarau Thianghlim dilin tawngtai ho ula. Hei hi pawimawh lutuk Luka bung 11 chang 13 ah khan tawngtai turin Lalpan min sawm a ni maw? A thutiam hi a a thutiam hi hei hi keimahni tanpualah tun tumah hian i nei ang u. Hei hi pawimawh ka ti kan tanpuala kan neih chuan. Lalpa, nangmah lam hneih ka duh e kan ti dawn lo mi? Inchhungah khan nangmah ni chhung zingah mitin i i nau emaw, i u emaw, tu emaw hnenah khan tawngtai pui dil rawh. I nu hnenah pawh Lalpa ti mai rawh. I pa hnenah pawh khan ani loh pawhin rawngbawltu hnenah, in tirhkohte hnenah, in pastor te hnenah pawh theih vek a ni. Lalpa hnenah chutiang chuan hei ni sawm tawngtai chung hian kan inhlan dawn lo mi? Ni sawm tawngtai inkhawmna hian pawimawh em em mai kan rilrua kan hriat reng tura chu Lalpa khawngaih takin khawngaih takin chhuah zalenna chhuah zalen tih chungchang hi min hriat fiah tir la. Keima thil tih theihna ni lo nangma thil tih theihna in ka nunah hian lir rawn ti nghing ang che Thlarau Thianghlimin ka dil che. Tiin Lalpa hnenah kan tawngtai dawn lo mi? Chutiang tur chuan Lalpan min sawm a ni. A van pawimawh tak em? Hetah hian thil pakhat han chhiar ka duh a, tah hian Zawlnei Isaia bung 53 chang nga ah khan ti hian a lo ziak a, Nimahsela ani chuan kan bawhchhiatna te avangin hliamin a awm a, kan khawlohna te avangin vuak thitlinin a awm a, kan thlamuanna tura Thununna chu a chungah a tla a, a vuakna vual te a tihdamin kan awm ta. Min lo ti. Pathian Lal Isua Krista tawrhna vanga nang leh kei chhandam kan nih tawh hi chiang ila, Lalpa i thu min diam chu chan ve ka duh ti mai la kan chang mai dawn a ni chu. A van awl dawn em ti lo maw? John-a bung 16 chang 13 pawh hi chhiar ka duh a tah hianin Pathian Thlarau Thianghlim engtiang nge kan chhiar teh ang? Fiah lutukin min zirtir a. Nimahsela, amah Thlarau dik tak chu a lo thlen hun chuan thutak zawng zawngah chuan a hruai lut ang che u. Amah phuahchawpin thu a sawi dawn si lo. Thu a dawn apiang chu a hrilh zawk ang. Thil lo thleng tur te pawh a hriattir ang che u. Thil lo thleng tur pawh Lalpan min hriattir dawn a ni chu. Sangni 27 a kan hman kan thil kan hun hman tur nakuma kan hun hman tur hi One Voice 2027 Sangni 27 One Voice heng te hi ka van chak em ve aw heng ah hian enge ka tih ve ang aw tih te ka ngaihtuah thin. Chu chuan min ka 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 rilru hi tun kum thar hian kum lo thleng tur hi min ti buai ve nih chu. Sangni 31 a rawn thleng ve leng a engtin nge kan awm ang? Lalpa hianin chutiang chuan a Lalpa thlarau hianin a ti buai ve ngai che min ti buai thin a ni kei. Unau duh tak Zawlnei ropui chuan ti hian min hrilh a. Hetiang hian Isua'n a zirtir pahnihte chu thu a zirpui a. Pathian lehkha an hriatthiam theih nan an rilru a hawnsak a. A van pawimawh em? He lehkha hriat theih nan an rilru hawnsak ta nih chu. A zirtirte hi chau deuh tawh mah se an inkhawmna chu chawlhsan lovin an kal ngaiin an kal reng a. Chhandamtu ka atangin nunna leh nunna leh nghehna thu a chhuak reng a. Chuti chung pawhin zirtirte mit chu a la var thei chuang lo. Jerusalem chunga chhiatna lo thleng tur thu a sawi lai chuan khawpui lam chu tap chungin an thlir a, mahse an kalpui chu tu nge a nih ngaihvenna an nei lo. Krista'n midang daih anga a inlartir avangin an titina an sawi ber chu an kalpui a, Chanchin chu a ni tih an hre thei lawk lo. Kut ropui tak chhimtute zinga mi mahni ina hawng leh tur ni ve ah an ruat mai a. Kawng bum boh takah an ni ang bawkin fimkhur takin a kal ve a, a khat tawkin an chawlh zawk zawkna hmunah a chawl ve a. Chutiang chuan tlangram kawngah An kal ho zel a, an kalpui chu Pathian kut ding lama thu thuai tur lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh tia sawi theitu a ni si a. Chatuan nghahfak phek Zaria sawmkua pakua khan a lo ziak a ni. Emau kawng daia he mi zirtirte zirtir pahnihte hian maw tih tak zetin Pathian thu an zir a, mahse Lal Isua Krista khan lo hre miah lo a. Mah a tawpah chuan Lal Isua Krista kha tih tak zeta zawngtu kawng bumbo a kaltute kha maw Lal Isua Krista hian a awmpui tlat a nih chu. Jonathana leh a ralthuam kengtu Lalpan a awmpui ang khan Emau kawng daia mite pahnih pawh hi Lalpan a awmpui a. Emau kawng dai rel e khawhar. Kha hla kan sak apiang khan kan hnenah awm ve ta che Isu tih hla kha a van hlimawm tak em. He hla kan sak hian Lal Isua Krista kan bula awm ve tur hian ka bula awm ve tur hian ka ngai thin a, ka hlim thei em em mai ni. Lal Isua Krista bula awm kha a tawpah chuan nuam an ti lutuk tun tumah hian Lalpa he kawng daiah hian ka kal a, Emau kawng daiah hian ka kal a, chuvangin khawngaih takin kan hnenah lo cheng ve ta che. Tlaikhua min varpui ang che, Lalpa, i tel lo chuan kawng he kawng hi zawh ka zuam lo e. Sangni 26 bul ṭan hi ka zuam lo e. Chuvangin kan chhungkua nang lo lal ber la, keimah pawhin nang lo lal ber la, khawngaih takin i thu takah min let tir leh la, i thu hi Lalpa min chhiar chhuah tir leh la, bul min ṭan tir ang che aw tiin Pathian hnenah tharin ka inhlan dawn lo mi. Chutiang inhlan tur chuan Lalpa'n min sawm a ni e. Kan zir leh tur te pawh Lalpan mal min sawm zel ang tih kan ring a, in chhungkua khan tunah hian lo tawngtai ula, nangmah mi mal ngei pawha tawngtai turin kan sawm che ni. Pathian hma kunin tawngtaina tawi tei lo nei ang. Chatuan hmangaihna min hmangaihtu kan Pathiam duh tak van ropui a mi, i malsawmna kan dawng a, i khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna vangin kan number aia tam zawk malsawmna min vur a, kan lawm em em mai hming ropui ber fakin awm rawh se. Tunah hian Lalpa, mimal tin chhung tin kohhran tin ten he khawvelah hian ni sawm tawngtaina January ni ni sarih atanga ni 17 thleng program kan hmang mek a nia. Lalpa min tanpui min awmpui la, hemi chhung hian mimal tin te min khawih harh la, Lalpa kan chungah lir rawn ti nghing la, kan chhungkua lir rawn ti nghing la, kohhranah lir rawn ti nghing ang che. Ropuina leh chawimawina leh thil tih theihna neitu Pathian i nih vangin, engkima kan engkim i nih vangin min pek chak ber Thlarau Thianghlim chu Lalpa tun tum hian min pe la. Tichuan, kum lo kum kan vui liamna turah pawh hlim takin kan vui liam dawn a ni. Nang lo lal ber ang che, kan zingah lo cheng ang che aw. I khawngaihna khawngaih leh chhawn i khawngaihna sang ber dilin kan Lalpa duh tak Isua Krista hmingin kan tawngtai e. Amen.